INEFFABLE bungsom pakhatna Ziaktu Samari maktidewa ka en ringlai chuan alo la nui ringa thakhat or vairama oma amiza ero ala danglam lo ni hmel ka en ringwang chuan mitko min san khum aka kepo chu ka in thing harwat in tikhan ngei lo ho a nungin engma sui bok si lo ka ti hu a ani la chu stepa thu thla a min pot thu ve ngal surprise ani hi naktu ka ron thon thut cheu ka tuma kamu turin nu thloi lungleng ka mu pe ka lom moli ti in anuya engtin nge anui ring thei bik ni min en ring bok si chu thil dang ka mel sana han soi vak tur po ka shelo lucy chanching kha ka lo sha a apoi ka tilutuk pa ngai deuh zok hian ron ti a athu tak mel viawa han chan vak dan tur po ka shelo apoi an ti hi chu ka shefawa apoi ti pya lamani tuna hian ladam se chuan min kwa chungin amule tonga abula keipo tui takin kamu to ngei turania chu tiang chu soiwa ka ngai lo engmoi lo ho chan chu Mizoram hi ka ngai lum vairam chu anuam lo lutuk ka upon Mizoram tluko omlo tia ka ron horingot wang deuh chuan a tile rewa athu takri theilo reng reng zana re tak deuh wang chuan kanin mangcha a chho don chuan nu thloi lungleng hnem chu ka thiama lum ati deuh nge ya ka nui san ringot thung atu ka nakal chu ka phur lo ngei mai kala han ma chon vel kha ka she ni tuna tak chuan tu ma min shat lo na hmuna omila ka thlapo amwang deuh zokin garing dor ka thlen chuan alama buka shati po chu alo la thleng lo lian puin chhuat alo nota ka belem lo kan mo kor thrui tur chu ka endika voina tang thata ka kan tho chuan ni ni vel ba kan ma mo ka ring lo shati hi akutaran mai ba ka a uluka akut no soisel tu hi an la om meu lo a that na lam ve takani puan lo thleng thar te chu ka en kwal buka kan cha ang thlapani wak chuan kalom viau mai design ka lo en lai chuan shati lo thlenga voin chu min thlen khal ve ni mo a ron ti lut lang langa thu chol lo chuan na chu tan ngala keipo chu ka lo chi ve wat ti pa chuan kan han che duna anuam viawa ma se mai kala ne na kan chan chen min zo chuan chan na ka pe lo engki man shevek to nga lo in soi moi vel kha ka pe lo ani ma ni in soi fia te po hi kaning to mi chuan an ngai angin lo ngai se katan engma ani phatu lo ka soi pe lo ti sha thiam anyang thil dang min soi pui da ya kan na po sot viau mai choma chung po in kan thok lok khop mai dar som pani pel nuwa kanin zui chhuaka midang po thil ei turin an chhuaka niang alo re thwap maya countera mercy lo thu a midangom na kan zo chuan chenom dora ei turan lei thu in min changa ni dang ang lo taka vo in khera order lawa an han la chu ka she thiam lo viawa ma se mercy in mai kala office lo kal lawa a phalna lawa vo order kha kan ngam lawa ati a ka she thiam de war mai engma soi to lo chuan shati nen chuan kanin zui chhuak ve a kana thu atanga voi khatnan chu chhun kan han ei chhuak ve chu nia lelam taka ngai to chuan anuam phian mai dora kan let le po chuan customer an lo om lova vo in chu customer kan nei po ka shelo in shal theilo ni hi chu a om ve thina thilpa ngaya ka ngai mercy te chan dun ti tur shelo mal chu ka khongai customer an om lo wangin an lo thu zoi ngoya an om dan chu anui za thlak lam ma ani ke ni ero ti tur nei kan ni wangin kan ta kan chan le ngala akat vel chu kan zo tho thanga ti theyang kan bai dun em wang chuan pon lam kan ngai sak man lawa mercy te chan dun kha engtin tak omang mo ban hun om vela chuan kan chola kongte na thu mai ho tur kanin zui chhuak chu sofa amar thai lo thu chu ka mungala thingpui in pa in na lo thu a kan om na lamaron hoilo wang chuan min mu ve lem lo shati ka en chuan mar thai chu alo en ve renga angai thei bik thak lo ani pon kan en ring lai chuan office atang mai kala lo chhuaka ke ni pani ding po chu min rot mel chiang viawa ma se rian ni lo file pakhat hilian pui pek nu a mar thai thut na lam chu pana kan din na lam chu ron hoi to lo reng reng kan lo en ring lai chuan mar thai beng bula chuan inge mo hi soya mar thai po ading halwat ing tak chu soyang mo
mar thai chuan kan lamaron hoya mai kalabana kai pa chuan inti thei mel tak hian min ena mai kala chu aron hoi to hau lo anin zui chuak chu ngoi rengin kan lo ena mai kala che dan chuan min thong ti pia lamani thudik fin fia tu mangina in soya a thudik zon dan chu ka du zong ani hau lo keima athik na chuan min ti thil rima tun maya chuak ta te kha ka ho so bor bor ti pia lamani ka chwa ve don chuan shatin min lo put dinga zo na chan sen lo min zot ngal buka chan na dang han pek tur vak ka shelo kan in chen ti bak chu poyela ti mel em zuya thin rim nen min ti nui lek lek ani inin kara mi swal nu lo lang po ni se in chen ngai khir hlei nim thon thuwa te chuan an bei du na an dawa an ne mai chena sin in bei dong ma lu tu ka ni in mi swal nu la kha che she shu si a mel khan in kar om phu hlol lo in bia ula soi chhale te u ati de ulwa ma han chan vak dan tur po ka shelo a top chiang e ma han soi that tur om do pon ka shelo ani shati nen chuan ti ti pa in ke in kan hot langa kan kal tlang thui lo chungin thil kan soi hnem man viau mai thu min ron na sa a thu thani a sha chu min shil deuh veka mangai na jin kong lampo lo sha thui khop mai mi chia le mi pa in kara mangai na hi chuan an pani hian an poimo ve ve a pakhat om lo chuan pakhat chau chuan anin lai chin na chu vung reng thei lo an pania an ran ro langai ati chuan ka lo bungan kata shat engtin nge hetiang shat thezu ka lo ti a chan po mi pa hi ngai sak lo e ma hetiang sha tura hian ka da ngai lo shim shim bok thon thu te hi amai main ka ngai thangai hli nem thil tam tak ka shat chan pha a kala shat ngai lo shat ka nei nual bok mangai na jin kong sang sang har sat na kara mangai na mel makara mangai na tam mai ati chuan ka nui lui thei sha mani thuron min lo pek ve te kha a ton tu a ka lo nga ya a lo ni lo na sa a thon thu ngai thla ka changa shat mai mai lo nia in ka thlen chuan ka phu deuh jok mai isakan abron ha chung hian e rong lo bol mol mola nungi mel mu tur om hau lo thung ram phang jaw I ni hayem ni ka vati chu a lo phu zoka kan ro pui lo thei mange imak thom ron nei ve ta che min la ti let er zuya ha thlak hian khonge nungi ti pa in a thil siam chu ka en puya a mel en ai da in bai siam lo thiama a sha ta ero ka fak du hau lo chuna chang khan apum na viala vial tu ati chuan a fiam thu emoti inama chu ka ena a lo thu tak le reu sia pindan lam ka pan ngal wat khuma hian a lo mu a abula buiti an phone a lo en buka ka pan wat tinge ipum chu na viawem ni ka vati chuan a ron meng chuak der dera amit meng te chu chau mel tak zet a ron na le zeu zewa tuna chona zia tu lutuk a lo ti tham deuh tia ka a chal chu ka deka a khwa chu siklo damdoi te ayem ka tili a dan chu ka omati nuam lo reng reng do ka nai da pumpui chakna so ka ya na chok na nen isakan vitamin C min pe boka nui pa chuan ron ti a buai thak thei a that chu ti khan lo mula damdoi ka lo ngai tu ang ti in ka tho sana in thak sok sok in ka chuak le ngala damdoi chu ka le nuala kan ma mo reng tur na chok na ang po ka le bil nual bok ka hole chuan isakan lo thut puya damdoi ka pek nu a azia de hun kha kin kan han thule ri a kan nula thoveng bera dam lo chuan tong tur po kan om meu lo isaka dan chu ka chik viawa han ngai bel tur ting chuan nungi ku chu won sak renga hepa dan hi amu man lo reu mai na chok na ina chok deuh nu chuan cho kan eya cho po chu a e che theilowa tlem te tak tak chawa e kanu ten min ron be bok nen nungi dam lo thu ka shil chuan a ron phi chunga thil thak te kha e vak vak lo tur ka shil kha apuma thalo si e lo tur hi lo e ja maya a ron ti chula kan ngai thla deuh to ha dam deu om tura kanin cha nu a kanin byak na chu kan ti to pa nungi chu apum dat dan ka zot chianga a soi thadu lo zuya kanu anga ka hau ve hlawani karinga kan han in shil fia le ri min ngai to du vak su ama pon he tiang hian anna zia lom a re le mai zel tunlai chu noodles ka ena sasya adam har deuh mai maya lom alo ti ve boka nidanga anatin a soi ngai mi alowa eng hinge mo ngai to thin ni dar som pakhat vela isaka po ho a keini po muturin kanin tin to a
boi te ero amutui khop mai nungi dam lo si a naktuk chu chul mai karil ruk dewa ma se na tho lak lo lai kan nei bok si chu lawa chul dil tura mai kala byak kha ka pe bok si lo naktuk ka omdan tur chuan ril ru ti buai nak naktuk chu ompui che ila thang ka ti chuan nungi chuan min lo nyal vata anat te reng nen hian boi te a har ve to bok si nangi nuam sam si lo naktuk chu cholangai ka ti po chuan min la nyal sham naktuk ka chuan kadam to mayang ka she thelum ka tak som da na changpu alo ti zela ka thu soya piang chu min lo nyala ti lui thei po ni lo atu ka har chuan nungi chu lo thau chuak to a apum chu anuam to emmoni ka va chhuat chuan ei rong lo bol mal mala min lo nui sen sen pa chuan lo in siam ro chu e ka pe ni mai alo ti vara dam ang tak lan tum ma se a mela tang chuan ala nuam lo ti ka chiang min kal tira tum ru em wang chuan isaka ka bia a vuin a lo man hlau mai nungi ompui tura ka ti chu alo nyal lo na sa ngai po a tha ve le ta dewe van doi thak takin mai kalanen tur kan thleng ruala mel po ka mel e lo kanunga run kal ve zel ti ka shat na chuan ka taksa chu ati za mer mera ami wap chu na takani min kal pel do na ka kotaron von zeu chuan ka phudeu zoka ani la chu engma shelo ang pakina office lama pana ka din na tang chuan ka lo en ve renga lian puin min ron kawa fo lo thei takani thok hau vek kan ni wangin mai kalani na kan chanchin engke man shia a min khongai thu po min shil ngun mal mal to viau mai an chan dun chu belo chuan ka kalpela an mak ti mel po chu ka mu mai mi alo ma se tu na ri chuan an ni bia ka ril ru ti bai kha ka pe ri lawani kan na nga ya buk chuan kan bur le a kan chang buka kan na po chu sot viau mai a chui kan chana kan du thu sam ang ta ka siam chhuwa kan tum wang chuan kan uluk viau buk katan phei chuan mo kur ka voi khat thruina turani wangin ka zama ka phur buk ka phone message ton ritlang wang chuan ka phone chu ka en wata rin lo lam dai ne na changa ni message ka don ni min ron mulok ti himai kalon he na chang ka dunga min lo an block le to ni mail chang lo chuan ka na chu ka chhun zom li a ama wa mu a ril ru vati na ta ka thin tirim vel turin ka man lo tlat kan na tho lai chuan lian puin min lo awa uman pui mai kalana kau chi a aron ti chuan ka lo ner na sa shatila chuan min mel deuh shuk shuka kan chan chin na she ve vek buk nen mai kalan min kau chu ama ka lo ti ve niang inga tan nge min kawa ka ti chuan a shat lo thu soya thil pui mo po ni ka ring lo han kal lo ngot don nila midang min ron kau tir ve khang lang bok si tho pui te hmuah po za thlak lian pui nen chuan kanin zui chhuaka min kau chan chu soi lo mi ka ti chuan kau tur che in min tiringota a chan engma soi tel lo alo ti le mai bok si mu lo tur te ka va mu ang ti ka hlaw ani mar tha I om lo sham ka be se an pani om dun lai ka mu ringot pon ka lwa ka chhuaka ka ten ngoi ngoi ani ber mai kong khar po kik lo chuan ka lut lang hala thil ngai to nei ni om takina do kana chuan a kuta da a kut chu a mel ngur buka biak chak lo takani kalu po chuan min en mai bok si lo chwa le mai chu ka ril ru ka in her don chuan a ron rum chuak ta ram lo thuti a ti puka a mel te chu hlo lek lek mai tim deuh chuan ama a thun na oma chuan ka thu thla a min en bok si lo lom lo na anei muni lom lo po ni se kala ka thin rim chan tura nei po ka shelo adu chuan abial nu rai par bula khana thin rim na chu she thamai se keimin han kau kher po ngai lo inge soivat ro na tholak ro lai ka ne ania ka lo ti chuan mi ron ena amit meng chu rum thata ka ni kala ka thin rim chan tur ka shelo reng reng thudik min shil ro atili a eng thudik chunge mo ka soyang ni ka en reng lai chuan ama bok chu ron chong li a inin chung panin khan enge inin zom na min en reng chung chuan atili a athu soi chu ka lo ngai to alo lam dai ani nui chung chuan isaka khem ni soi ka ti deuh hu a mela tang chuan a in se ru na sa ti ka hailo engwanga isaka chu ron soi chuak ngot nge mo ani angle isaka ming lo lan chan hi ren dan po ka nei thiam lo aming chu eng po ni se inin ka ra omo omem ni athu soi chung zong chuan min le en renga athu soi om zia la chu ka she ve bok si lo tun lai chu in ina hian na om ringa
aron lu khung che emni atile mok mai chu tiang khoya tang nge sha ring ringa ang lo lutuk thu soi tur poi moi nei lo chang ka kal don ania ka ti le chuan in sum tum ti shat tak hian thokala a ka lo en ring engma lo ti na emni okiniam deuh zo khian ron tili a chongka achang lo chuan lu ka lo buk khuma a thwa deuh huai mel chu ka ngei deuh tlat thil haute wangin ka na thok bai lai min ron ko ti rania a ang lo ka ti lutuk chu ka mel ve run run mai a that chu ti in min han nui vel ani chu mole hi en la khami zana CCTV camera atanga kan hmu thei chen ania kha jing lamdar ni vela la ka ni kha ti in computer chu kalama ron herema bangbo deuh chuan kalo en ve a thuthleng pakhata mai kala chu lo mu a pakhata chan pa ni tur chu amu ve buk athil min en tir chu ka sha thiam lo em wang chuan ama chu ka en le a alo nui deuh suk mai engi omzia ka ti chuan ka hnung lama ron dingin ka dar zona chuan aron kun hniama ka beng bula en zero thudi ki shamayang ti in ka biang ron fable zewa ka ip choi ngoi ring chuan ke en chhun zom zela a rei lo deuh nan mai kala na kat le zeu thina zingdar ru ka rik chuan mi pa palian ve deuh pakhat le mar thai chu thom dim ti shat deuh hian an lo lu ta kamel ngai ngal wata an chet dan chuan min chhong ti pia lamani palian pa chuan mai kala chan pa chu apulo pa khoilam ngi apan puye ro mu thei lo thung rei la ba ron liet le in mai kala kor hak lai chu a hlem deuh sok soka kabula loading ve rang chu ke en zewa uluk deuh hian computer chu lo mela ke po chuan ke en ve ngal a ke kor thlenga phel sak wang chuan ka lo hoi suna mai kala nui ri chu ka she thei tinge a lo la ti zui za na chang te hi she lawem moni atin e mai ke en pe to lo ka ti muka ani la chu ala nui mai zui i en lo chuan thudi ke she thei don hlei nim thil poi engma lang chuang lo en ro nui pa chuan a lo tili a kale en du chuang lo alang chin chu poi tham lo a poi mo bera lang hlei nim fiam thu deuh reuh hian ron ti a rum dewa ka mel nu a ka en le sha ma an che tan chu ten takani palian pa khan a phel nu a mar thai chu korpan ten en abula mu a alakwa zui an che dan chuan min thon em wang chuan mit khap mya lowin ke ena mar thai in siam rep nu a palian pa chuan a chwa sana inma an ti lo kanunga ding chu ka mel zewa in ti thei mel fe hian min lo en buka kan thil en lai chu ka mel san le dai thung daru ka ri a engma la thleng lo dar sari adik chuan mai kala chan pa palian pa ena pomson kha an bula lo kal pheya makti mel je chuan a chan pa le mar thai mu chu en renga an dan chu kalo ha pui mai kala chan pa chuan mai kala chu aluwa soin kai thotuma mar thai chu har ma sa zo ka chuan a changa a lem chan zet chu ka me chat pui ma ni se ka ten tak zet hetiang khophian a cheten du nia anu a afa pai angin le in soi zui me cheti ata na moi lo khopani ati ni en zui du to lo chuan computer chu ka khup maka kabula ding pa in ti thei mel chu mu nuam lo takani tuna chuan ka dik lo zia ka she to a soi tur po ka nei lo ti khan min ring thei to ti ro ati chuan ka lo bu ko ta min ron kwa ngal zat tuna chuan min ring to ang che ila ka hian dot ka soi ngai don lo ti shala min ring ani chuan irin tlakin ka rengang ka samchul pa chuan ati a ka ring hlel to hau lo ka rin na ati chhai emo ka ti lai zong zong po khan rin renga ma se tuna kan din hune ro ka chang hau lo ani chuan tuna engtin nge kan omang ka ti deuh hu a nui chung hian ka soi vek to kha ma ilak ve angai tu ati le peka ngalak vak dan tur po ka shelo min en reng lai chuan a bianga ka va fop zewa a mela makti na chu rei lote ka mu mana rei lote chawani khati zong kha mi ala ti sui engtianga ti turin nge mo min du ni idu ang ka thiam lo ti in ka in la sang vata min pot nai le vat thung thil dang engma ngai lo hei te hi ti in ka mui chu ron fop zewa a rei lo ka ngai lu tuk che ti in min kwa le hle a tuna kan dan hi chuan lunga ti oi hlia mai ani thil sha chwa ka nei wang chuan ka in la sang le wata makti dewa min lo en chuan mar thei chu engtin nge don tak ka ti a anui le ringot to dot mangin a nau pai ka fa angin a soya tuna chuan thudi kan she to a boy pui ka tum to lo
atili mia maya asoi dik ve tho mai min kwa li mai tuma ku taron phar chwa chuan kong kharan lo ke ka lo phule tu mercy o nge main uman pui ushati ni man ve le min lo pui se ti che nia arun tilang langa mai kala chu ke na aposilai lu tuk chu ka lo nui ve ringot kakal to mayang ti in chwa ka tuma alo la phal lo ibial nu lo kal chuan a thin ri mang ka ti fiam thu a alo ner na sa em mai le ngal ner nung chung chuan ka kut chu thla ta hra ma ka chhuak ti chu ka khevur vur maya midang po chuan min lo chhei le ngal vata hwa chi po ni lo shadin min mu chuan zo na lo nga le to lu tuka chan sen lo chu min zo ta i kal do nai she mel te reng nen i omre chu thushan i ron hlim em mai le ngala engkim min shil ro thu pe o zet chuan ati a engkim chu ka shil lo ma se kanin kara that to thu ka soi chuan alum khopa in ti shadeu hian ka ring renga inin me buk sia in chenvel khatum to mi aswang cheu alo ti ve buka kan pani chanchin soi pa chuan na chu kan thoka anuam ve khop mai ka holam chu mai kalan min thla buka ama ang bokin min duatin min ngai sakle em to a anuam ti pia lamani kan ho ko nga chuan angai te in nei chungchang a soili a kalo nui chu adu lo na sa ti khan ti ringot to su i upatel telanga in nei du meu chuan i thi te lo hul tu anga fane thei don lo ania a ron ti mau mai Michael ka ti la chuan min en du hau lo zuya dan po min ti thiam lo balai ka lo ti rang a ti le po chuan ka chang to lo thil mak deuh hi ngai to a kanin ti thiam lo chan po ni kanina chuan kanin zui lu ta isa ka le nungi chu an lo thu a nungi po a zia mel to a mel ro ala dik theilu tuk meu lo chutia Michael le ni na kanin zui lu chu min lo en du khopa engkim shil fi ali an ngai zel hi kaning kan mit menga chang te hian engkim he sha thiam ve vek thei se ka ti soi ngai soi reng po hi katlin lo lek to ni nungi anom lo wangi ni sakan thingpu eluma Michael la chuan nungi chu anat na ti alo zot ve boka kan rin na nungi la chu dam lawi ti lo chuan alo fiam let ve le zuka dam lo ani ti po a mel mulawi la chuan o ya har khopang inin kara that le mel to sia in nei hitin ve to ro chu ti lo chuan inin chen le emo nyanga nungi chuan alo ti ve boka an pani chuan in nei chungchang soin an ti ta daya min ngai sak to lo reng isakan thingpui ron choi phei chuan galo pui wata a mel la chu apur phunga asam ti la chu buk chupa a chan ka zo chuan dam lo ko umpui mu ka tia a che thei si lo a sho ka chaklu tuka ti tur kha soi zung thei bok si kan ina ka chet a in ina ka che thi tam zo kang ti ina thu thlat no ka a leinat ve zia chu nungi dam lo chu do a ya nui ringa isa ka chu ner na sa inui pa te khan na enge motali nei lo mi alo ti hu zela chu chuan anui te za zwal sau ni tur ani anui war khopa lo nui pui lo chu nuam lo zok reido nan ti nuwa chuan Michael chu hodum ta hra ma adin rwal chuan ka lo ding ve wat thutleng pakhatamu isaka chu akai thawa wala leng ho hun ti ina pot thawa nungi nen chuan makti deuh hian kan lo ena isakan kariak le mayang ti pa amut le maya tumlai chuan Michael na pot thau le wata achi lo ti ina kai chuak dor mai zui chua ka tum chuan angai lo tui de win lo modon nya ti inan chuaka nungi nen chuan in enin kan nui le ringot boite chu min kwa hlun chungin amu a kamu ve don ti a nungin min ron bihara kamu chwala ya kamu lo chuan kamu theilo ka lo wangin mu turin ka shila shil tur chu ka ne lum ati ve chal buka boitia har hlau je chuan ka inlet tange nge isakan thil mak deuh mai min shila ka oyang empo ka shilo ati chuan lu ka lo bu a min en reng chung chuan a soi zom le a amak ka tilu tuka ka du chan chi in ka shia atia oi turani empo ka shilo bialnu ane khan ka shibuk sia ka du ti te hi alo shiru reng emmoni dan tur po ka shilo ati chu makti mel deuh hian ka lo ena ngai dan po ka nei lo thuron pek tur phei chu ka shilo le zual ila du em ka ti chuan ala du reng thu in min changa ama isa ka thil min shil kha shil ve chi ani em ka shilo aril ru nat pha chuan nuam ka ti don bok silova ka ril ru chu in kha pwai na sa thil shil tur chu ka nei ka ti chuak thei sha ma
suila alo ti ve mai boka sui she tak ka ni ama a isakan star dewani kha ka sui zo ma chuan min shil vek to lo mu tura chuan kha tiang ril ru pot to lo thu kha soya atir kha chuan nang mai ni wang khan min chhong dewa ma se isaka khan a sui fia vek to lom in thiam lo nan te khan ni lo mangange thengkil ta yang alo ti le ta ka mak ti chu ka ang zwa wa engma ka sui ma chuan min du tak takem ti kala chiang lova ka en thla photang du veu mai la min du lo chuan ti lui kha ka du bik lo atili a ka pom pui khop mai ani chuan abial nu iti den khan engi an chan chin a ming bo ka she to lo ka ti chuan rivak lo in lo nu ya leli pari khamo anui za thak jok ti in anui li a ka lo khap le chin leli pari khan du deuh mai ania chu pa run lui nan chuan ni saka khare lo te chunga bel pa anga om turin ange na ti in lo nui li a nui na tur ka she ve hau lo chutia mi padang bel pa anga om tur han dil ngot chu a thak ka ti jok takani phone apo kanin bia a fil reu lutuk ma se ala naw pang dewa star ke thi ania alum om lutuka wa che po ni lo atili a kan ti ti chu isaka chanchin ngot ani a thei chuan hemi te pati hi rem ram se ka ti an in me ru riau mai kabulamu achet sak wang chuan ka hara sana ke en chuan jing darli alo ri to a nungi chu ache sek maya a dan chu dik lawa ka shat wang chuan na nei le nei lo ka zota kapumana ati chuan ka thau chuak alwat do kana dam doi ka da chu la in na chok na chu ka eitira a dan chu a she om pel em wang chuan ka thut pui renga anom deuh ma chu ka tho san ngam lo vo in chu dam doi ina kal pui la tha ang kar khat don chu na to ati bok si a enge motlak cham te hi aneim muni in en tir ngei chu ngai ei rong bol pa chuan mai kala chu ka bia a kan har satna te ka shil nuwa chol chu alo rem ti a ati dan ngai te in ron kal ve chu tum le a kanin nyal thei lo cho kan ei kham nuwa isa ka ron lang lola enge mo hi ron keng bor khopa chhun thil tur ti in do kana chuan ei tur hi ada khoma kan kal na tur ala she ve lo ni ngei tur ani khonge nungi ati chuan a in ti fai ni kha vo in chu in en tir kan lo tuma ka ti ral chuan tinge anna le mi alo ti wata angai to alu tok te chu ka nuya lo za jok min shil ve tur che lom ani chuan ka lokal ve ang ka han in siam lok ti in ka chan le ma chuan atlan chuak le ngala he pa ta khi chu kanin siam lai in mai kala lo thlenga boite alo om pui lai chuan nungi nen kan lo in siam ve mol mola le lama chuan mai kala lokal ve tur po hi kan tan chuan poisa save na zelania lo nial vak chi po ni lo kan man ve le kong pui lama kanin zui chawa nungi zoi lu tuk chu mai kala na kai chho ve boka damdoi ina kal tora chuan boite chu phur khopa adem ombik lo anu hi ka boy ve theisia mun nuam taka kalpui tur pon hun ka nei ngai meu lowa atan chuan hetia han chwa hote hi anom ve don nen hian ka fa patan hian hun ka pek thiam deuh chu ngai don ani kong pui kan thlen chuan isa ka chu an in kota lo ding wang tu a keini in zui min hmu chuan ron kal nain mai kalan nungi avun na kut chu alo phi thlak saka mai kala bangbo le makti mel chu nei za thlak jok he pa hian enge ron ti ve don kabula ron ding pa ati chuan local ve tuma ka ti chu alo ner ve na sa ka ngai na lo ti in an lo din na lam chu pan ve ngala inge mu ti tum ni boitia pom chung chuan an lo din na lama chuan ka kal ve le ngala mai kala le isa ka chu nungi chuan na tur chung changa chuan an lo in hnial chu ni in dam lo ani kha dam lo tu man bai ka an phur tho vuk vuk ngai lo mai kala chuan na lo ti a isa ka ti ngai na shi lo rutuk chu nungi en le thina aril ru bai mel khop mai ani chuan I motora hian ka chuang ve mayang isa ka na ti chuan pakhat le ina lo phal lo engwanga isa ka ngai thelo em nge mu ani ni an in hnial zel boxi kan tlai ka hlo wang chuan an pahnih chuan du tok turin ka shila mai kala po chuan a motora chuan tir chu a phal ve le maya phal le tho tur te chu a tir te khan hnial lo mai turania min ti khotlai vek che palum le kum tlan chuan boitia ti kan ngai thla a ni zana mu mang chu a soi war khopa kan hlim pui khop mai athu soikar laka mai kala chu apa ti ina kaule china mai kala la chu a awa piang chuan a lo phui zel boka kanui mai damdoi in kan thlen chuan ke nungi le saka te kan luta mai kalan boite a lo om pui thonga
an ve chu ka hadam pha viau ni investigation sang kan ti a huna du phian mai tes ngai lo tamin poisa po arin thei meu lo nungila chu cho e that thei lo wang chuan azoi khopa isa ka po chu tangkai viau mai kan ho thei meu chuan tlailam dar thum ari to a duain hun kan pang rei le sia min kalpui tu te laka po in thla shun ho ko nga mai kalan chu e khom rota tu tin nge kan e don ka ti chuan ke ma ni zong hi ni mai lum cho me ka lo tu mang ati a ke e rong bol tu ti in isa ka chu in soilun ngala kan nui ringot voksa le sanga kan leya isa ka chuan asiam chak to thu hli ra suya nilengin an om du na isa ka le mai kala po chu anin kom to khoba mai kala chuan isa ka chu a ai no pang ani ti a theikil hau lo a awa piangin naupang ati nge zela kan hlimpui phiat mai in kan thlen chuan nungi chu chau em wangin amu a isa ka e rong bol chu mai kala na lo pui ve boka ti puyan du lo wang chuan in ka lo ti faya anuwa boi te ya ka bol boka kan phak to ka chuan kan che ve sap sapa nungi dam phei se chu anuam le zwal turania naupang ni tin deuh tho nu la ena chu hi chung ten an phalem ni a mai kala zo na zet chu ka thutna tang chuan an thu soi chu ka lo ngai thla a ka bula boi ti a ka phone khoi na thu boka ka beng ka chikar mai kanin gara chun le zwa sang ma se an ti thin kha isa ka chuan nui pa hian na lo ti a ka thut muna chuan ka lo nui ve vur mai eng moi soi nang hian mai kala na ti chuan nu thloi ka ngai zong pe lo ke te chuan nu pa chung chang alom ka soi mengling pa isa ka bok chuan a ti veli a an in nyal to khop mai cho kan eya nungi po chuan tlem chu e ve a e kham nuwa chuan kan chu hawa isa ka le mai kala chuan an ex chan chin chu anin soi sia ka an bula thu in kan lo khe ve suk ringot mai ani ke ni una win shat nuam kan ti lo nen an ni pati la chuan in ti theinan ta kan manga ka khong fuk do nim mu ni an ho don chuan pon thleng ka thla a mai kalan isa ka bula lo han kal ma sati ka bial nu biak fal na hun po ka nei hlei nem ti in a shila in zak lo dun reu mange ka ti nu thloi le tlangwal senior in ngai zong zak lo takin ni ti in a chawa ka lo nu ringot ka in rin lo lai chuan mi ron form sewa ka ngai che ati chu ka oi lo na sa vo in ni lengin kanom du nang velania min ngai na hun hi om lo reng i overlook tuk o ka ti chuan vo in chui bula po ko chaman hlei nim ma se ka mu pha kai oma kalom tok ti in ka chala fop le wangwanga wal senior ho to ro kan veng te hi an tong thei ti ania an mu cheu chuan nak tuk chan chen thar turin ni mai ti in isa ka chu apin dan tuk vera chang chu ron aw langa ti mak thei tak ani ram fangjao zana rei to hi aw vak ma ta che in sum zet chuan ka lo ti a nui vur chungin a luta ti vak ngai na po ka shelo khi pa khi a viau ma si arin tlak boina in nei chuan min lo shil vat ula ti in min thla a ka chho ve phal lo wang chuan kong khar bula ding chung chuan a kal liam lai chu ka thlira a ngai om veng mai atuk chu na kal ka tuma a chan po isa ka in pek zo em wangani du ai na ron languna a chung te laka ka in thlashung viau na a ama alo fel buk nen a chung te adil thlap thu soi buka tlem chuan ril ru nuam deu dor ka thlen chuan sha ti lo la thleng lowa lian pui chhuat not chu ka puya ni tin an ti zia a ka pui theina chuan pui ve zel ka du ka laka an tha buk si lian pui nen ti pa in chhuat chu kan nota mercy in mai kala office certify buka hetia na han tho hau te hi anuam ve phian mai ten omnu ti ri ka sha dral chuan ka sam chu aron ke kala ka chhuat no na chu ka thla ngal vat mel chenu nangma awang vekani ti in martha in ka sam chu akek na le zwala min ti dan chu do mai ka tum lo theilo chuan a mai vel chu ka hama a che chul mai min tharo ti pa a aka ang chu ka kut ka rol luta ka kut tin chuan a biang chu ka ham vaka anna viawanyang ka sama ke na po thla ngal vat mel chenu ti pa ai min ron pan le mai tum chu asama ka lo ke ka tun ma zunga min ti dan ngai to chuan ka ti dan hi chu nep takani min tharo michael min puiro ati te chuan ka thin jima ti zwala asam chu tham na takani enge inti michael la oni marthai ka von na chu ka thla ngal vata asam chu thur thatakani
alo chap man nge ni amit tuiluan na chu shat khop mai a thil hnoi te chu pher nuaya ram huai pitar chia chia Michael ti pa in mar thai chuan pan mai atuma kalo dang le wat min mel no lo viau buk kanunga dingin enge omzia alo ti le chuan mizak lo deuh mai kan dora lo luta zana shat nan ka khoi dewa ma se ala zak chuang lo ani mel kalo ti a kanui mel te chu adu tan chuan hwat viawin ka ring ke hian mai kalafa a sui zo ma chuan abyang chu ringal soka ka insum man lo inaw pai kha ngai to lawila chuan kha ai na khan ka sui sang che chuan voi khat ma inaw pai pa pinga ka bial pa ming ki lo mang to su ani lo chuan I chet dan zong zong khami zong zong mu thein ka tar langang ka ti chuan aming deuh kok mai engma ka sha thu lo la she lo ani mela a hlau thong pel chu ka tan chuan mu nom tham takani engma soi to lo chuan a chhuaka ka thodeu hok mai ewa pui ve lo ti tu chu ke na a lo la nui zui ke thin rim em ka lai hin a lo la nui theinia dik ta ka soi chuan tu na kan boi na te hi a lo ler wang ve kania kanin ton ma te khan bial nu lo nei kwal do a lo se chuan hetiang em hian kan boi lo tur na kan chan le a kan boi te reng nen sha ti la chuan min ti pui lo in thil dang lo ti a thil ti ka zo la chuan min shil du box si lo ma ni chuan ka khoya mo kor kher kher chu ka voi khatna ni buka hau tak takani lo en te ati chuan a thut na lam chu ka pana ui avan moi em ka ti chuan a lom ve mel khop mai design ni thak ti na em ni he kan khoi ve nol to sia phur lo zet chuan ka lo ti a thil design chu moi lu tuka ma se a thar siam that le chu ka phur lo ani ita tur ani kha ke man ka thui sakang che ati mo mai ka ta tur a ka ti ba na ka a phur me lu tuk mai kalan mo korita na siam turin min shila lom ka phur to te mai ania ati li a engma min shil ve buk si lawa ka hoi a khop mai ta tho pa chuan mai kalan na thil shil te chu ka zota engwak ma chu lo she big buk si lo kan in nei tura phur thung at chu soya ka dan chu ka phur nge pu ka she thiam tu lo ho ko nga chuan mai kala chu ka zota a pha hau lo min som buk si lo ka ti chuan min ron en pa hian anui zewa ka som dai to che kha ati chuan khami nuwa kanin chen dai kha ka lo ti li a min sha thiam lo mel khop mai motor chu ti dinga kalam ron hoin ka ku chu wana ka soi to kha min ring la I rin nga ma ka tumang nang lau tu ma kanuna ka seng lut to lawang thu tak zet chuan ati a nui chungin naupang ka lo ti zewa kha chu nang ma ne na in chom ve ka lom ati li a ka nui le ringot min nei du ang iwa chang lo ve mit ko san ak pa ati chuan nei don chiang ka lo ti vata ka moya chuan min fop vongvonga ka thiam ang tok chuan ka lo chang let ve boka kan tan chuan hun hlim takani a ho tur te chu phur khopa in ka thlen ve le ka chung te betur chuan min cha mula kanin vai liam thei sha mani zana chuan kanu ka wa phona a lo chang har lo nungi chanchin chu min lo zot vata karli a result vela lam thei tur thu ka shila a ril ru lo nuam lo ani mel a ril ru ha mel em wang chuan thu dang dai lo soi chu ka in thlashung dewa thil dang ka soi pui ma sale te te a tun lai an dam tlang em ti te chu ka zon ma sa a soi turanga thei boka kanin biak chung po a rei thei inaw te pu an han upa chho ve zela ril ru te an ron neya hei thei ang chuan an thok ve a tun lai chu kan dam tlang boka ke ni lam chu kan thak khop mai nungi kha kan ngai to alu tuka rin ain adam har boxi nangla tan thoka chhuak reng ni boxi a ronjin garil ruk dewa ipa nen bo kan lo soi dun to a ati chuan ronjin nge tur chuan ka cha a kanau te dang an om thawa ka pa nen in pani in ronjin ro u ti in ka cha veli a an lo soi ho tur thu soin kanin mang tha ta bu an ronjin thei chuan heta mai chan nge ya soi pui la that zo ka renga engma chu ka soi le ta chuang lawa nga re ro angai tu in ka ring lo kar khat chu liam ve le ta reng mai ka cha angin kanu le pa te pu an ron jina azan la in mai kalan palaya ron tira engma ka shil long man si lo kan dan chu alak lo viawa ma se kanin kopti an sheveka kanin kar engke man shevek buka ama chang tuwa in nei tumsa kan ni wang chuan thutluk na chu an siam har lo
December ni kwa chu kanin nei ni turin an ruata chung kwa po kan phur tlang veo mai in nei na ero ro pui takalum kan ti liam lawa aul sam theiang bera ti kha kan tumani voina nungi result chwa don wangin chotula ma mai kalanian result lam turin kan chwaka result thatak kan nei theinan kanu te nen kan tong trai na sa a nungi la chu alapa ngai reng boxi lim veo mai la kan lim na ero la fam kim theilo damdoi in kan thlen chuan doctor kabina chuan kaluta pona mai kalan min lo ngak thung doctorin min pural chuan thu turin min lo shilwata doctor ming sanga hi chu kan ko then oma doctor na lo tho to wang khan kanin nel ve viawa ani pon mel sha thati in min du sak thei ve viaw mai inaw chu engi an zela ti in min lo zot wata ala ngai reng tho ka shil chuan a tho hok maya ko omati nuam lo lek lek result chu alo chuak to ti ro ka ti chuan a bukuta ngak lu kang o an ron da dona ati chuan lu ka lo buzewa thut ngoi reng chu nuam ka ti lo wang chuan inu pui fanau ti an da mem ka ti a nui pa chuan pathian zara kan dam ve lai takani kan mi panei chun la a har boxi kan nu la ishat angin a lo zai dam vaksi lo an nu fa in anin koi zor zor mai ati a kan nui tun le ri ngur than sang hi chu danglam ve ngot mai ka lo ti a tun lai chu a thin chha ta zwala a ming poma kau ti hian a thin rim zela than sang ka ti pon alung oi thei tu lo nui pa chuan a ti a anu pui chan chen a soi pa a hlim mel chu mu nuam takani kan ti dun lai chuan kung kharan lo ki ka lut tura shil tu a nurse pakhat hi lo lutin lekha pakhat hi apek tu a chuak le ngala lekha chu enge ni ka sha chan em wang chuan ka jam veo mai lekha chu en deuh wangwanga anuwa min ron enin karin dan cha ni pumpui cancer ati chuan kamit deuh sul mai engtin nge ichiang em ba deuh nok chuan ka ti a ka chil chu ka lem deuh khal adam le theyang tiro min chan lo wang chuan ka tili a stage 4 ani to a dam theina po tiam veo mai atak sadanga dar to a ma se kan en kol chuan anun kan pot sei theyang ati chuan ti tur ber po ka shelo cancer ka ti sapa engtin nge he tiang tan na hi kanau chunga thlen thei chun zom zel tur